Vawiin ni 25 inrinni February a ni a hei Sialhawk khua ah helai hmunah hian in sa kan han inpui dan te han ti lang ve leh thuak thuak tel a hei Assam type a sak hi chu kar khatah hian kan pum vek zel ta a hemi concrete a han sa te hi hun hi duh rei deuh thin avangin heng hi chu kan zo nghal mai thin lo a ni vawinia hian slab chhungin ngai inpui nasa khawp mai a helamah hian rawra rut pawl an awm a ti hian an en ang vawinia hian hei kan thahnem khawp mai a hlawh fa inhlawh hi tumah an awm lo a ti hian slab chhun ni ah chuan kan inpui thin a henglai chuan hei vawinia hian khawl an hmang tel a chaw hnu hi kan kai anga hneh deuh hlekin chaw kan fak anga kan zo turah kan ngai a vawinia hian mi sawmruk sawmsarih zet chu kan thawk dawn a ni aw kan thawk chhuak a helamah hian cement leh balu lo rut pawl lo ruahman pawl an awm a khawl bar pawl tichuan helaiah hian tiang hian kan insem darh a an han sawi lan duh chu kal zel teh ang. Thingtlang lamah hi chuan an ni ve deuh thum tur a ngai la khaw dang dangah pawh tihian slab chhun te a bim kual han chhun ang chi te ban chhun ah te a puiin kan la inpui dal dal zel a inhlawh phe kan awm meuh lo va tunah pawh hian kan han indaih deuh hlek ta eng emaw chen kan chhun tawh vangin helaiah hian. A sawt pawh kan sawt viau turah kan ngai a rei lo te ah helai pawh hi kan zo tawh dawn a ni chuan kan thlir zel ang a Sialhawk khua hi Pathian malsawmna kan dawng a kan thang ang reng khawp mai helai veng hnai mai ah pawhin in sa concrete a sat sa hi kan awm deuh tluah mai mahni kut hnathawh chhuah a sak a ni a khawimaw lai contract thawh phawt a khatiang hlawh atanga sak lam kha a ni ve lo a kan huan thlai atanga kan sak a ni khu lai khuan khu kar leh mai slab chhun tur an ruahman bawk a hnuai lam pawh an ti nasa tawh khawp mai a chuan he lamah hian khulai pawh khuan kar leh mai a naktip maiah hian slab zau taka chhun tur an lo ruahman bawk a tiangah hian a khawtlang mipui te. Kan inpui deuh dual dual mai helai lo ah pawh hian sawtah veng hmawr lamah pawh sawn in sa an awm bawk a tiang chuan tunlai boruak chho ah hian ti mai ang aw tun thal chho ah hian in sa hi an tam em em a ni Sialhawk khua ah chuan tiang hian in kan han sak pawn kan la inpui dal dal a sawi tawng khan Assam type ang chi han sak ah hi chuan. Ehh kan vai mistiri deuh thaw a kan awlsam em em thin a hemi cement uak lampang hi chu han nghah deuh te ngaih thin avangin tih zung zung theih pawh a ni lova tam tak ka han inpuih deuh dul dul reng theih kha a nih loh vangin thil hi buai thlak a chuvang chuan a sak sawt thei lova ni kha kha hian hei vawiin nia. Kimkimi a nia nula Kimkimi ni hi he lamah hian ha khat kan han tih leh chuan kan zo mai dawn tih kha kan han ti lang ve thuak thuak a ni Sialhawk in sak dan te kan han sawi lang a ni a nuam khawp mai helai hmunah chuan in sak hi a nuam a ah hlawhfa vak. Khi awm lo vang hian tihian khan inpui dial dial a mistiri pawh eng emaw zat thawh chhuah chang a awm a a head mistiri deuh hi chu kan nei thin tho ta chung chuan ina an ruahman ang ang kha mistiri dang lo thawk chhuak an awm pawn a helper tur nen tikhan kan theih kawng kawngah i buai hauh lovin i chak tak maiin hna hi kan thawk zung zung thin a ni tih kha ah kan viewer te leh subscriber te. Hmu tan kan han pho lang ve leh hrim hrim a ni. Intih theih lamah khan lo ngai lo ila Sialhawk khua kan insak dan phung thin a ni a. Aaa khaw dang dang te pawna tih ve atan la ti ngai lo kan awm a ni pawn inpuih dial dial hi a nuam a. Aaa a hlimawm a nia Mizo a ni. Inhlawh hun te chu a awm a. Kan theih kawng kawngah la mamawh chho vek zel kan nih vang hian thathaw hi tuman hetiangah hian kan ui ngai lo a ni tih kha kan sawi lawk a ni e.